Zana klasan ban chuan shen yan chu jengya lam tur chuan avakal tatak taka jengya po in shen yan motor lo mu chuan phur taka pan ngal mai atuma mase chenpui na nge na auto ma sha ta ka chuan chulam chu hoi zokin Peter pakhat hi kongpui cha ra lo le drenga jengya chuan rang taka pan ngalin a thei ang chuan a boi som ngala Dr. Zirlai mek ni ma se a thil zira a chiang boka Peter chuan asthma anei ti asha a inhaler kol an omya lem ti azota meiche pakhat chuan lo nei hlau chungte nen jengya chuan thei pato pa chan hi matuma an bula chuan an professor lar tak jang kai tian po ron lang ve in jengya chu a thana chuak hiala Peter nun chan tuma a be na satem awang chuan a chau mel to hle ron thlak tum ma se jengya chuan a ti thei thu shilin reivak lawa ambulance po a ron thlenga Peter po chu jengya wang liao liao chuan a thok run pa nga in damdo in lama rang takin an phur phei ta ngal midang omve te chuan a ti thathu te shilim an fak ve lawma anin chender ta ngal jengya in her cha chu alam pana shenian ron kal chu musuin ama a chuan ron chingchi in a khu Peter nun na chan atum na lama pil pheng phunga chuan dim takin damdoi ron hnoi saka shenian ril ru tak chuan jengya chu miswal anilo ti sha in mani po in ngai to lo le ka ati tur a hlen zo zia a mu chiang hle a hliam te en kol tura damdo in a kala rote ro chuan jengya chuan liam te nau mai ti in beneit belin adam mayang ati zoka apu in thil ei turin lo ngak reilu tukange ti in hlim tak chuan ho a rot zui ngala shenian ril ru le lama chuan mengyo chuni se nasa takin a chele cham om si a ti te chu angai to vel mai maya in anglawa te hle puishenala chuan atu te nu pa chu ramhmul dam doi lo hlui hlwa in nawan pai thei ma anin turin alo lei sakalo ni a shenian le jingya te chuan an she mel hle jengya po in right helo po anilawa baka an lanau pangbok nen ti in shenian po in alo thlop hle a damdoi tel lawa fanei chu an tum masak photur thu an soya chuta an thei tak lo le damdoi chu ei chau zok chu anin tiama apu chuan in bum tir atum lo hle a anar hnuaia engemaw an tirh ani nga chuan ara chhuar tur chu chiang taka hrilh nonin shenian chu amel note chiam lo jingya te nu pa po an mut don chuan shenian chuan chhuata amut na tur a pha le mial miala a taksarol zia te jingya chuan sha in shenian chu khuma mu ve turin asom ta topa khuma lian tho bok nen in silo pon an mu theyang ti in shenian nero in alo du ther te lo in sum zo lo mai a hlau chu thu shan jingya nen anin som na boi to tak chu naute manga ti shi ombel le chu adu lawa ama a hadam taka muzok tura shilin ba chum lama akal san zui jingya tum bara a chutla chuan shenian phone churon ri in jingya chuan en manglei lo chuan alo la a mingyu lo ni in adam lo thu le angai thu aron shil ngal pang jingya chuan ngei om tak hian shenian an ti thei anei lo thu le doctor pan zok tura lo shilin mingyu in jingya ani ti asha chuan alom lo hle a engwanga lo chang ve ringot nge ani ti ron so tin jingya la chuan a pasal phone ania a thu thu ti in da ve mak phone da fel cha ti in shenian lo lut ve boka jingya chuan a thik dun em awang chuan shenian churum taka mel le te te in bachum lama akal ve ta ngal jingya bachum lama amimal thil ho alo bai puila chuan kongka ron in hong thu tin shenian ron lang hlola a phone lo changem ni ti so tin jingya po chuan a chan lawin tungi changang alo ti ve hlara ma se shenian chuan thin rim tak hian chutiang thu poimo te engtini a zep thei ti so tin mingyo pi boral thu a shila a hmaluk pun mi nun na chana boi em ani awang khan mi thatak anga angai thu le ma se tu ne ero poisak nei lo takin a chele a sha thiam lo tak ze thu shelin shenian chu a thin rim em a
jingya chuan ba tak hian chutianga hriat lo thu le api boral ti po asoi lo thu shilin ma se shenian chuan a oi to lo thin rim takin a chhuah san ta nga la jingya po in shom ti tak hian zan khwa in alo ho le don lo ti sha in chaplo turin a in sum hle atu ka jingya school kal le ero chuan boina lian taka to ka an zir tir tu pa ron kalin a hmani lama Peter chen pui anayem ti aron sota jingya po in chata ka lo changin an zir tir tu ero a thin rim hle a kha Peter kha aboral thu shilin engwanga lo boy pui ve ngot nge ani ti azol zui medical certificate po le nei lowin dam lo alo khoi ve chu a thin rim hle a jingya chuan thi mai turin ada top theilo ti in doctor ni na a midang nun na chan chu akuta a om nge yani ti in angai ve tlata anzir tir tu ero chuan ama wanga schoolin khin na an to thu a shel ta pya pya pa jingya chang ni lo school thleng chuan an ron khinga lo ni a jingya chuan ati lo ni chuan kha Peter nun na kha a top thei don ti a shat wang cho pui ni thu shilin ma se an ngai thiam thei chuang lo school atang chuan suspend tok ta hiala a classmate te la ama lo ngang ngang tu wan ni bok nen an noi za ru hlom hle ril runa taka school chhuan san la chuan school kot maya nutling pahnih in lo ngakin an hmu rwal rwal chuan an thlai na ken ten an ron voma ama wanga an nuan chan thu soin kutan ron thlak ta chiama school no pang pahnih chuan ron hmu in pakhat chuan ron puitum ma se pakhat zok chuan jingya thil ti te chu lo shilin an ho ve le ta em zoka nutling pahnih la in an thei topin twal chara an ron soi sa ta mai si chuta nutling pakhat zokin a thil ken lian taka waka tumlai tak chuan shenian churon langin du tok turin arun au ta chota nutling pahnih te po chuan an za ve ta dewanyang jingya hne na chuan a top na alani lo thu shilin an kal san ta ngal shenian chuan jingya chu dim taka ron kai thawin jingya chuan chaplek lek hian shwai ho turin a ron shila shenian po in ngoi rengin motor pan pui zui ma se motor an thlen hma deuh chuan shenian chuan din pui le in a hmania a Peter chan pui kha a thi ti ro ti in a zot ta che a jingya po in chata ka lo changin shenian chuan mingyu pi ani thu a lo shil ta mai chuta a hma in mingyu nen anin som na chu a shetu empty zotin jingya po in ril ru shom to lama a pasalin a mei pi thi na thu boya ama ring hlel ti a she thiam nga la nei om tak hian nita se enge lo ti in engthil nge an du ti a zot ta mya shenian chuan chutiang wang mai maya mengyu pi boral chu angai thiam lo hle a mengyu en kol tu berani thu te shilin anat pui mel hle ni in jingya chuan na hmu thin rem tak hian ani lo po ti se a oi do nem ni a lo ti ve thunga shenian hne na chuan engpo soi se a oi rin chuan lo thu a soya ani chuan doctor ani angin ati tur ati ve mai tho shilin chu anu ti dan le azir tir dan ani thuril runa takin a shel ve boka shenian bok chuan borak ti pun lun ayin mengyo le achung te laka ngai dam dil mai tur a shilin jingya ero in ngai dam adil ani chuan thil ati swal ti apom ti na ani do na ati swal miaw lo wang chuan in khina a lawyer ten thu dik tak an hai chwa thei nge ya be se ya ani lo tak le a tur ang twar mai turin a in pe shenian ril ru ero a boy hle a secretary nen thil then dan song songa lawyer lo be vek to in jingya tan chuan din hun cha chan na chance a chhele ti a sha a chu wanga achunga engma a thlen lo nan ngai dam dil turanor luyani a assistant ne na ero khalai hmuna omve hau thu sha tu tur zong turin arukin a shil thunga shenian chuan a ril ludek tak thupin shen chung ko ming hliau theina ani thu shilin chu wanga ngai dam dil zok mai tur chuan a shil le jingya chuan mi tui luang zoi zoi hian shen chung ko laka inrol adu to lo thu a soi ta mak maya ama zok chu a hma po a in chen ru tu zok kha ani boka ti in chen adu thu chu a soi ve ta nga la shenian chuan
eng thil moi soi ti in aban pahnia chelin a sawi noka jingya chuan shen hming chhiat lo na tur ani chuan a then mai tur thu hrilin alawm to em ti a zawta a duh ani phawt chuan saw mingyo pawh chuan case file ro se ti in ani nih ni turin a in peih hle shenian chuan thuloi lo mai soi lo tur a hrilin motora chuan a nawr lut nok noka mingyo pi an voina hmun lama an kal tur thu hrilin tha taka om turin a nge na ngaidam pawh dil turin a hril bawk jingya chuan ngaidam a tir ani chuan naktu ka ama then tur a intiam ve turin a ti thunga shenian chuan in seru ngal tawh tawlin motor steering pawh a hum nghet tawh hle mase duhthlan tur dang a nei chuang si lawa o ti in a chhang ve ta top mingyo pi voina hmun an va thlen chuan shenian chuan jingya ngaidam dil na chu pomsak ngei turin a ngen hmasa a mingyo chuan jingya chu ron hma chhawn zuin engtin nge hetiang hian midang chunga a khosak thei ti zawtin a haw viau ani chuan a chungah zawk phuba lamai turin rilrunat hmel tak chuan a rawn ti le a jingya thinrim na a kai tho le zak a pi thihna a finfiah na pawh zawn hmuh hma hoin a chhung ten lep omna hmuna kala ama an ran khawih dan te chu sawi ve phiar phiarin a duh chuan dan hma a nge chuan khing turin a hrila ani pawh in kut an rawn thlak ringot wanga a khin ve tur thu sawin shenian chuan rawn khap tum viau mahse a kap hne ngang lo jingya chuan thla la kualin a pasal nen anin von tat lai te pawh chu a la tela an nupa in then pha na ngei pawh chu a lawyer te kal tlangin bumtu chuan a thil ti man a hmu ngei tur thu hrilin a thinrim na chu a al chhuak ani ber chuta mingyu ka zen mipa chuan a phone chu ron pai thlak sak popin a pi kwang omna lama a du lo chung jingya chu pot phein ngaidam dil turin a hrila jingya du lo tang ve chu thinrim tak hian hne ka tum tamaya shenya zawk chuan a kut chu lo man sak chatin meiche kutlak ching mipa chu angai na hau lo jingya chu kain a chhwa pui ta hmaka mingyu le a chung te ero chuan ami pakop lai house tak tia an soi kha ani lom ni ti te ma se nu pui nei lai ani box si ti in an soi du hle a mingyu ero in eng po thleng se shen chung komong ni ngei chu atuma an house na chu a du berani ti po a soi chiang ngal vek shenian chuan jingya chu pon lama chuan kai dor dorin jingya du lo chu alo tal chhuak ve thunga shenian chuan khoyange akal don ti sotin an nupa chuan atuk loka anin then to dona wangin akal na tur hril dak turin atan engma ani to lo thu chu alo hril ve thunga ami tanat na te chu a thup thei meu lo shenia nero in ngaidam di lowin thil dang a thlen tir zoka in chen chu ngai to boi lo turin alo hril ve maka anin lama a hrai hota zok in an thlen nu chuan mingyu nu te te ho soi sak na a hliam vel te chu dim taka dam doi hnoi sakin na en ko thale a jingya chuan engwanga ti nge ani ti lo zotin a thil ton chu a phu tok che ati zok lowem ni alo ti ve thunga shenya nero in engpo thleng se anu pui alani thu hrilin tuma in aza omna anra be sakle anti duda a phal lo thu chu a hril ve thunga amit menga chuan a thu soya a chan zia jingya point a hmu theia mase ama ti shom tu berero a pasal na tir phal lo tu ngei chu ani box si chuta chutiang hliam te nen chuan ina an ho theilo thu hrilin apu ina hmu phei chuan thil thalo zawk thlen a hlo om thu a hrila jingya chuan a ril ru te chuan a thil ti chu apu wang chawa tia ngain a ril ru chuan shenian chu ala ring theilo mase thatak chuan ama zokin apu chu bia in chuan lam thiam taka siamin anin lama anra tur thu a hrila apu po in jingya thu chu alo pom le ngal thlapa ati she omani vai chuan shil ngal turin ati bok jingya ril chama wang chuan shenian chuan thiam le thiam lawa eitur siam sakin akut te chu ati kang sen hlara tinge midang ati tir mai lo ti lo zotin an na thok te chu a chhor to lo thu alo shil tamaye ina chuan an pahnih chawa anom thu hrilin
uju feni chanchin dang a hre ani chuan ama jingya shil ngei ani to hmel thu po a soilok ta vek le ngala jingya ero in anna thokte chu a khonga ema wangin shenian chu a hau ti ti a annun in nga na ve tak tak ani hloma wangin chutia an han thlon mak mai chu angai thiam lawani swimming ula chuan ron kol su yin shenian chuan mun danga beturin akal san ta ngala jingya chu na vong in ama chel tla chung si in mengio athla chuang si law anu khan sha se anei tirh kherangem ti te ngai to in chaplo turin a in sum na sa hle a anu angai ber chumalani mengio le shenian in bia po mengio chuan anu teili akazen te holam chu miswal rwalin an bei thu shilin jengya in phuba arun la ani arin thu te soin arun mang ang hle a shenian chuan jengya ni lawin ama ti tir ni thu alo soya mengyo chu a chhong hle a chhung te an ni thu shilin engtin nge chu tianga ti tir thei ti a zot suye shenian chuan chiang takin kutan thla kha anupui ani thu chuang takin a shila a chul huna zirtir na pe thei tur po ama chawani thu shilin anu teite zo kha an phu ang nge yin zirtir na apek ve hlak thu chu alo soi ta maya mengyo chuan shiom ti hmel tak hian anupui a ani chuan keive hi ti in anei zong a thiang hlim na thlenga a hlan thu a shil ve thunga shania nero in beng dai tura lo shil du lekin api vuin lama po a assistant pui tur a tir tur thu shilin anin biak na chu ati top zuye mengyo ero alung oi lo hle a kumhni chung anin nei lai po a thin lung nei sak thei hau si lo tuna ama anei don vele ron ti boy le tu jingya chu ho hle in a ming chat na chu ti chat veka tuma shenya nen anin zom na po ti top sak atum ru hle atoka chuan jingya chu anu thana kalin thinlung na em chuan va in bun ruakin a har sat ne te chu a shela a chaw ve tak ze to ti te soin ti thei engma anei si lo nen anu chu anga in hnem turin a du hle a apa te la in an ngai to der si lawe shenian phei chuan mrs shen ni na bak pek thei anei lo thu chiang taka lo shil to ngei te kha ngai to kirin a chap zoi sa ya ladam ve ni se anei tir kherangem ti te zotin a chen to mai do nem ni ati a thlan lung ma chuan lung che em in a chapa chulai tak chuan a chanu king chuan ron bia in internet lama a chan chin dar wak chung chang chu a run zot fe a jengya la in engma alo sheve si law rang taka phone da in internet lam chu en ve nga la an school ming mer meu chuan che taka ron pu in doctor cha po cher chuak theilaw ti dam aya mi nun na lak thiam zo kan ni thu te post lo omin comment tu po anga hle a che tak tak ron soi ngal bong in jingya ming sia na chu adar zau ta hle a chuta school lama changa kol dongin a shem na turan ti fel to tho shilin hun rei sok an la suspend don ti in an ron shila jingya chuan a borak ton to sa po a har sa to te lu nen tuna a aina sa in a thiam lo ni mi alawa na sa takin a ming chhle si a ti ber tur po a shelawa anu chu kawin a rum vonga a thei to lo thu au chwa pui ta hial rasur chu dawin hu na pin in a thlenga in chen na lekha alaka chuan mi tui luang zoi zoya a ming sign zuin shenian po alung oi to nge be se ya chuta a kol zui ta ngal shenian chu office lama an meeting nei tur chung chang a assistant chuan alo shil meka a phone chu ron ri in jengya ani ti a mu chuan a lavat jengya chuan holok tura shilin thil soi pui tura nei thu chu aron soya shenian chuan phone call tlanga soi moi tur chuan ti ma se chap hlop chunga ho tura aron ngen ngoi ta ka chuan engi mutak a thlenga ni ti shathiamin a assistant ne na a holok tur thu shilin rang takin in lam apan ta ngal in thlen chuan jengya ngui taka lo chu chu mu in engwanga ho tura tingi ani ti chu azot ta ngala internet lama thil dar wang kha emni ti in jingya in nge taka lekha aken chu
a hmu ngal chat bawk a chutah zingiah chu rawn hawi chhuakin chiang taka hriamnhian chu melh chung chuan in thenang a rawn ti tam mai a hriamnhian chu a ṭhawng hle.